Tuntuma kan case ngai thak tur hi Haryana state chung Yamuna Nagar district a viang pakhat Asad Nagar anti hmuna thil thleng ni in chumini tlai lamdar li vela chuan hmeichhia la naupang takmai kumsom hne pasari upa Kajali bazara akal chu ina hong ve che a mase hetia ina thlen hian Kajali chuan thil fil lo a omnia hriat na in an indoor bel chu a han metria mase in chung lama tang chuan changtu anom theitlat lo chutiang chuan voi engemaw za doorbell chu a hme rek nuwa po in chung lama tang chuan changtu anom thei chuang reng lo ani ti chuan kongkhar chu a pot chin ta top maya chuta maktak mai hian Kajalin kongkhar a po vele kongka chu ron in hongin hetia kongka in hon hnu hian a unaw pali anu chu a han kaule zet phota mase changtu anom theitak lawa chuan Kajali chu anin chunga chuan lutin drawing room lam chu apan phei zela chuta le Kajali chuan thil thin ti thong tak tu a hmuta thut mai chuta a thil hmu chu a unaw para hula chu ama thi sena lo in che noi mai hmu in chet po alo che to meu lawa hetia Kajalin a unaw pa chhuata lo le tring a hmu vele hian a unaw pa chu a thi to ani ti hri thiam patin lo thon a akha ngal ba ka thil hmu chu mak ati hleya chuwan chon rang takin in chunga chuan tlan kwal in anu chu azong le ngal cha chara ti chuan man hmo taka bedroom lama alu vele alo hlo thon ruk angin anu po chu ama thi sena lo in che noin a khuma chuan a hmu vele tabuk ani alandan mai chuan thil engemori taka alua chhot ani hmel ba ka in chung zong te po chu lo hnok vekin in chung bungrua te chu chhuata chuan alo le trem rum maya chung thil thleng chuan Kajali khovel chu a thlak dang lam chiang hle mai te chuan Kajali chu hlau thung tak le lung che takin anin hnok nuai mai le anu le unaw pa te ruang omreng na chhuata chuan ring takin atap tu chiam maya chutia Kajali auri le atap ri te chuan Asad Nagar ko thlere tak mai chu a fan hne in a auri chu a ring tel emoti mai tur hian chulai mi te chuan an che chiang hle nge ani ti chuan reilote a Kajali te then amami te chu rantlan khom halin mi puipung khom na chuan engthil thalo nge thleng ti le ring tak maya Kajali ata tak chan chu enge niang ti chu hriat an tum ta a chutiang chuan mi puite chu in chunga chuan lo tumin engthil che ange Kajali tina chuan thleng ti chu hrechakin an phunoi noi ani ber amai ro chu Kajali chuan aril ru boile tukte chu tere ta devin a mobile phone mang chuan police chu awak kol ta a hita hian Kajali chuan lau thong tak le tongkam fe tak si hian police hne na chuan anu le unaw pa an ina an tha thole arang thei ang bera local turin awasoita ani heti lai mekin an in kota mi pui lo pung khom de chuan Kajali thusoi an sia chuan mak an ti in oi har an ti hle maya chu mai ba ka mi then khate chu Kajali ti in chunga chuan lutin chuta chuan nu pakhat le afapa nu na nei to lo ti hriat taka an thi sen ne na in che noya lomu an hmu chuan mak an ti in an hlau thong ta em ema an ril ro chon zo na pahni a chana an hriat thei si lo nei vekin chu an zo na chu tu in nge Kajali no le unaw pa chu thata ang ti le engwanga that nge an ni ang ti chu ni a ti chuan reilo te hnuwa Yamuna Nagar police te po chu Kajali na bia ka wang khan twal thana thlen hmuna hian an lo thleng ta thoya hetia police te an lo thlen mi hnu phei chuan mi puite chu an lo tam to in Kajali chung te po chu an lo thleng ve to boka chumi hnuwa police chuan arang thei ang bera investigation chu chan ngalin in chung chu uluk thei ang bera an en fia ba ka twal that tu zon chho theina na thil poimo a om le om lo chu ngun takin an en veka heta police te investigation atanga alandana chuan Kajali no mina ile a unaw pa rahul ate chu rong taka tha an ni ti hria theini in an pahnih hian an luwa thil engemori tak manga vuak an ni ti le chu an vuak na chuan an pahnih chuan na takin a hliama mase chu po chu twal that tu hian do tok mai lovin an ngong a rek zui la in an boral ta ngala an ngai ta ani heiba ka hian police chuan ruang bula chuan mobile phone charge na cable mu in alandana twal that tu hian USB cable hi ami tha te re hlumnan amang ani email ta viawa tin soita kang khan in chung chu lo nok pekin bungrua ti chu chhuata alo thal pheng phung bok ani kha hetia han en mai chuan in rok tumna awanga twal thana a ang ta hle a
amai ro chu police ten in chung anda CCTV footage an endik na thilmak deuh an hmu ta hlau mai chuta chuan tual thattu khan tuala thama khan in chunga CCTV omsong song te chu ti thivek ma se miswal dang tam takte ti thindan anglo takin tual thattu hian CCTV a DVR chu alave mi alawa atlang pui thu in miswal te hian CCTV an ti chiat hian an thil ti te chu tu man an she thei to don lawani ti an chian nan DVR hi an la tel chin kha ani a ma se tun tuma kan case en la ya tual thattu he chuan CCTV chu a off ringot ti na ni chu wan chuan police chuan tual thattu in CCTV off ma a thalak alo record atangin tual thattu chu an hriat thei an ring hle a chu ba ka police chuan mithita te fanu nei chhun le an rawng hmu ma saber tu ni boka jari chu athil hmu te chuan la chong viau ma se thu zo fiana an nei hnuwa anu le unau pa thattu te chu an chui chhuat thei nge chu an ring hle ani ti chuan ka chalin police ne na a soidan chuan tlaya beauty parlor a om thole ina hon konga anu hne tanga mase sadon tho soin chuta chuan anu in ju spek pani lo lei tura ati thute a lei thute asoya ti chuan ka chali chuan anu ina thil lei tura ti ju spek keng chuan ina lutin in chunga chuan khowela mu sheom ati ber tur le adam chunga a thei ngil reng to lo tur chu a hmu tak thu asoita ani heta athu sei ti chang tur hian ka jalina ju spek a lei po hi anin chung chhuat la ya chuan lo lelet ve ringin anu ina message alo thon ti po kha police chu a hmu ter nge a amai ro chu ka jalin police ne na a omna le athil ti a soiti atangin anu le a unau pa an tha la ya a omna te chu she thei ma se police chuan an ri ro ti wai tu pakhat an la nei tlat mai chu an ina CCTV in wadi kha in ofek kha ani a chumi chungchang police ten ka jali an zo chuan police te ang thawin ani po chuan mak ati melin an ina CCTV te chu tu off nge ti le engwanga in off nge ani ti chu a hriat lo thu a soibok ani te chuan police te chuan an case thuilai chu ngun taka an be ba ka jali ti in bulvela CCTV le kong ana an CCTV da te chu endikin an hu chuin atana pui thei tu tur thil a om le om lote an endik veka chota police ten CCTV sang an endik na chuan thilrin hlel om tak mai mu chuak le hlovin chu tual thana thlen ni jing lama khan mi pakhat puana a hmai tuam chu kajaliti ina alu tani ti le an hnu dewa chu pa vek chu kajaliti ina tang chuan thil engemaw keng chungin a chuak le ti an hmu le tlat maya hei mai ba ka chuta thil mak le deuh mai chu kajaliti ina mi pakhat mai tuam alu lai le a chhuah le hnu thleng khan kajali chu anina khan ala oma mi pa pakhat lo lut khan a chhuah hnuah kajali po chu ina tang chuan a chhuak ve le che bok alo ni ti chuan chu thilan hmu chu awang chuan police chuan zona tam tak nei pha in tunge chu mai tuam mi pakhat kajali ti ina kal chu ni ta ang ti te engwangin nge khapa khan a hmai kha puana tuam tlat niang ti te le engwangin nge kajalin khami pamai tuam anina local chungchang kha a soilo ti te ani le ta a chumi wang chuan kajali chu anina lo lut mi pamai tuam chungchang chu zot le in an ring hlel ngal veu boka a chan chu police ten zona an zo a mi pamai tuam chungchang an soi ve le khan kajali chu a hlo thon hmel ba ka ama chu khur ngal ta chamin police zona po chu mumal taka a chan thei tak lo wang ani ber chungte awang chuan police chuan kajalin thuruk poimo tak mai la soi chhualo anei an ring tatlat maya chuba ka police chuan kajali ti ina CCTV kha tol thana thlenni jingkara tanga in off ani ti an hre chhuak le boka ma se kajali khan an ina tu ma lo lu ru an om lo thole tol thana kha ina omlaya ala thlen lo thote alo soi to box inen alandana kajali ti ina CCTV kha kajali emo an chung ko member to emo off ani tak mela amai ro chu kajali chuan CCTV chu off ani lo tho asoina savyau thung chu lawa tlailam dar hnia ina tanga a chhuah thole dar thoma alet le thode soin a chhualai chuan an ina chuan engthil fel loma awm lo tho asoitel boka ti chuan chuta kajali thu soya tanga alandan chuan tol thana thlenlai hun tur chu tlailam dar hni le dar thum in karvel kha ani hmelta ani amai ro chu chuti lai mekin police chuan
mina ile rahul te rawang chu damdo ina postmortem tura kalpuin chuta an postmortem result atang chuan kajalin anu le awna pa an tha hun tur om ang asoi kha adik lawani ti an shile tlat maya postmortem result atanga alan dan chuan kajalinu le awna pa kha an ruang an hmu ma darkar rukatanga darkar sari liam ta vel jinglam dar sombor vel ani hmel ta hle a chu thilina ati chen tak em mai chu kajali kha anu le awna pa te tha ani lai khan an ina om ve ngei ti chu ani ome nima sila atira police te hian kajali chu anu le awna pa te tha ani na a khan ring hlel viau ma se ama tha ani theido nim ni ti chu an zo na lian takani ba ka anina khan to imo midang lo lu ru in kajalinu mina ile awna pa rahul te kha an thadani an la ring zok fan kha ani a mase police ten kajaliti in bolvela cctv an infian ali postmortem result awang chuan kajali chu ring hlel lo thei talavin police chuan atopa chuan ring hlel thil thuwa an manta a hetia an man na hian a mobile phone po endik tura laksak tel zui ani tabok ani ti chuan police chuan kajalinu le awna pa phone location te po chu check le in chuta an thil mu chwa chu police chuan mak an ti hle mai kajalinu in a fano juice leitura ati na message athon kha athon hun darkar en khan doctor ten kajalinu an postmortem result atanga athi hun an soi nuwa dei message kha thon alo ni reng maya chuba ka kajalinu phone chu message thon ani lai khan an ina om lawani ti hriat ani boka chu po chu kajali le anu phone location an endik na atanga alandana kajalinu phone kha kajali bula alo om reng alo ni chuta tanga thillang cheng te em chu kajalin police ne na anu le awna pa tha ani laya awm na soi te kha dot ve kani ti le anu in juice le turin atir nia asoi te po kha police te bum nan le anu le awna pa te thina in soi filim atum na mai ani hmel ta zoka ti chuan chung song ti awang chuan police chuan kajalin anu le awna pa te chu atha nge ani an ring hit ta bur mai ma se zona poimo tak mai ani tak chu engwangin nge kajali khan anu le awna pa te chu atha ngo tang ti le anu le awna pa te thaddu tur hial khopin an laka eng ang taka thinrim na nge ani ang ti chu ani a tin kajali ti chung kwa he member pathum chau ni in hetia anu le awna pa ten an thi san tak sia chuan an chung kwa ama che om to don ti na ni chu heiba ka hian police te na chhezel na atanga alandana kajali hi du sakna le hmangai na satak ne na seilian ani ti hriat ani a amai ro chu boina pakhat om tlat mai chu thil chu kajali hi meichhe ani ma se atong dan te achi zia ti le a in che dan thleng chuan mi pa in che dan le an om angin om veka chu ani dan phung ni in meichhe anga a in che na thlak ta chu zong vak ma sila pakhat ma an hmalo tlat lai hi thilmak takani ome chutiang chuan kajali omdan de chu achung te hian alolin deuh nu chuan an thathiam lo tel tela anua kajali no te kirani soidan phei chuan kajali chu lesbian ani thole mi pa ni lo a mi chiat pui adu zok tlat tho soibok ti chuan kajali chuan anu hne na auna pa rahul le a thianu chu in nei tura adu tho shilta a chu anu po chuan a poina a hret lo wanga lo pompui ve main chuta tanga hunrei vak lawa rahul le kajali thianu chu ani nei ta a amai ro chu rahulan thil thleng pakhat a hmu chuan an chung konun zong song chu ati chheda vek mai chu thil hmu chu anu poile a unaw no kajali te pahni chu room chunga khuma moilo taka an lo khosalai chu aloni a chu thil hmu chuan rahul ro chu atina in a thong tak zet ani ber ti chuan a thil hmu chungchang chu anu shilwatin chu thilawang chuan rahul chuan anu poima saber chu a then pha ta hial maya chu mai ba ka an chung kwa po chu anin hlat pha in an chung konon chu anom lo pha ta hle aloni chu mai rani lo anua rahul chuan avoi nin ata no puidang anei lia ma se chu ta po chuan kajali chuan a umdan chu thlak la tum chang ho lo ti chuan rahul no pui pani na po chu an ina chuan umreng thei talavin rahul chu anin lama ho san le ta tu pa chung thil ti awang chuan kajali le anu le unaw pa ti in kar chu a chiat phana sa zawalin in khata ome ti lo chuan anin bengai tamang mi olawa anu a phe chuan kajali chuan thil ngei to chhuakin anun do dana chuan anu le unaw pa ti pani chu ama ti wai tu bera angai ta mi amai
ti chuan anun alo nom zawk theinan le adu du dana anun theinan kajali chuan unau pa le anu te chu thadan tur angai to chhota char zara ma se kajali tan chuan anu le unau pa han tha mai chu thil ol ai tak ani lawang ti le ama mai chuan a theidon lo ni ti a hri chiang hle thung hei wang hian ama chanpui tu tur azong tangar ngara wani thlak takin kan ti don nge wan doi thlak takin kan ti zok don a thil swal ti na a chanpui tu tur chu muta in chumi te chu khrisale isana ti anni a anni hi apa ti lama changa kajali ka zante anni nge ani ti chuan tum kha chu kajali chuan isana chu kongkama restaurant pakhata moin chuta chuan email ma ti chu ka mail ma ve thawon ni a an ma ni da thatorin kan pani hian kan changtlang theidon em ti in azot tol maya chuta isana chuan ka theilawang ma se kanau christian a theyang ti in achang ta alo ni heta thilmak ta deuh mai chu engwangin nge isana le christi khan anni kajalino mina I tha an du ve tak mai le ti chu ani le ta a chumi chungchang chu I han sei le lockdown ti ang kumsang ni somni kuma covid-19 wanga mitinin boina kan to lai khan chrisali isana ti pi bibli chu aboral hlo maya ma se api chuan aram nei zau tak le in thatak tak ani de chu ani tur anga isana le chrisati pa hniana pelo chuan kajalino minai hniana chuan apeta jok de ya chu thilawang chuan minai chu an pi thil ne zong zong nei tum chhon chu ani ta der mai amai ro chu hetia an pi bibli ina a thil ne zong zong mina I apek chan chu a fapa te chung kwa chu an chapolu tuknia a hriat awangle in ngai tlom an zer angaya a hriat wangani a te chuan chung thil ti awang chuan chrisale isana te pa chuan zu in tabak wakin a hnu reilo te a phe chuan a thi phat a hial mai chung te awang chuan chrisale isana te pahni chuan kajalinu ina a thil nei te chu lak sakdan an ngai to ta chara ma se an pahni chau chuan hanti dan pak an na shilo thung amai ro chu kajalin isana hena chuan anu le unau pa te an tha pui chuan anu ina aro ni te chu apek tur thole poisa po pek bel atiam ta boka chu bang chuan kajalin anu le unau pa tha tumna khan khrisa chu atil ve pha ba ka isana po atira khan kajali rotna te kha pomlo ma se anua chuan anro mana chuan atil vele tabok ani ti chuan police ten cctv an en atanga an hmu chhuatak juni somni pathum jing lamdar ko a kajali te ina mi pamai tom lo lut kha khrisa chu alo ni reng maya khati lai khan kajali chu inchung omin cctv te chu alo ofek boka ma se heta athil ti swalian tak mai chu kajali khan an ina cctv omche kha a off le anin bulvela om kha a off velo kha ani ome heti lai hian kajali unau pa rahul chu anin bul naya lomi na asam ame tira anu mi nai ero akhuma mu in a phone a khoi vel mek boka ti chuan arim chan lai chuan kajali chuan rotin anu lo chuan na taka voin anu chu ni khoshelawa a om vele a khumbula phone charge na cable chula in chu chuan a shoka rekin anu mi nai chu a rek lumta aloni hemi hnu hian rahula ina alo let vele po chu kajali le khrisate chuan anu mi nai chunga an tiang bok khan rahula laka po chuan ti vele in ani po chu an that vele ta a chumi hnuwa thil thleng chu ruk tumna ang theiber tura siamin chuta chuan an safe te chu an ti chhiat ba ka poisa omte le tlere omte chu la chuakin kajali chuan a scooty a thuko ta boka ti chuan an thil ti tum ang zong zong te an ti zo hnu hian khrisa chu ina tanga chhuak masa in a hnu luka kajali po chu a chhuak vele ta ngal boka chuta ina tanga an chhuak lai chu kajali te in bula cctv oma khan an langta aloni chumi hnuwa kajali chuan awm na te ti chianan anu mobile phone chu kengin marketa akalta deya chuta chuan jing lamdar soma tanga tlai lamdar thum thleng omin chuta omlai chuan beauty parlor ate po chuan akal boka ti chuan chumi hnuwa kajali chuan anu le unau pa an tha laya awm na ti chianan anu mobile phone atang chuan message te in thonin juice leiturang khan ain soita aloni amai ro chu kajali khan anu le unau pa ti kha fing takin thatma se Haryana police ten thataka na an thona awangle rim taka na an tho awangin minai le rahul ati pahni thatu mi pathum kajali le khrisaba ka isana te chu atopa man tangi ngi in
dam chunga jela tang tura shem anita ani